Tawngkam khat hi min tih danglam ka ring a, zaninah hian Lalpa min chah in hnenah ka sawi dawn a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e. Ka thupui thlan tur ka sawi hmain Bible chang ka inghahna tur ka chhiar ang a, tichuan kan thupui tur te kan sawi dawn nia. Pathian thu hmun hnih mi i lo chhiar ang. Rawmpung hriat chang 15 ka chhiar hmasa ang a, chumi zawh chuan Zona leh Kathawn pakhatna ka chhiar leh ang a. Rawmpung hriat chang 15 hi a lehlin kan hriat than loh dan ang khan chhiar ka tum a, keimah a fiah tlat mai a. Pathian thui lo chhiar ang. Rawmpung hriat chang 15 na In thlarau dawn chu bawi anga hlauva awm tir leh tur che u ni lovin fa a siam tur che u thlarau a ni zawk e. Chuvang chuan a ba, ka pa tiin kan au chhuak thin a ni. A lehlin hmasa ai khan a chak zawk ka ti tlat. In thlarau dawn chu bawi anga hlauva awm tir leh tur che u ni lovin a ropui ka ti. Fa a siam tur che u thlarau a ni zawk e. Chuvang chuan a ba, ka pa tiin kan au chhuak thin a ni. Johana pakhatna, thawnkhatna bung thum chang 16na. Ngaite u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi. Chutiang chu kan ni reng e. Chutiang chu kan ni reng e. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan thupui atana Kan vuah duh chu tunge i nih tih thupuiah vuah ka duh a, tunge i nih? Lal Isua pawn tunge a ni tia an sawi kha a ngai pawimawh khawp mai a, a zirtirte bulah Miin tunge ka ni min tih a ti a, thenkhat chuan Zawlnei Elisa, thenkhat chuan Zawlnei Jeremia, thenkhat chuan Baptistu Johana an ti sap sap a ni. Lal Isua chuan nangniin tunge ka ni in tih? Tunge kan nih kan hriat hi a pawimawh em em mai a, hmun takin han ngaihtuah mah la, kan ramah chuan thuhril kan ngaihthlak tam ber chu kan tih tur min hrilh thin a ni. Han ngaihtuah mah teh. Kei pawh min sawm khan ka rawn sawi tura kan zel din danah chuan kan tih tur rawn bi tuk a rawn sawi leh turah min ngai mai thei a ni. Kan sermon ngaihthlak tam ber chu enge kan ti ang, enge kan ti ang? BMP in enge an ti ang? BKHP tih tur enge? TKP tih tur enge? Evangelical Cell tih tur enge? Kan sermon ngaihthlak tam ber chu kan tih tur hi min hrilh thin a ni. Biakina inkhawm tam vak lo member hla deuh hlek te pawh inkhawm tam tawh tur a ni. Kan tih tur hlir bi intuk hian kan inhrilh thin a, ngaihthlak a hahthlak a, phurrit min pe thin a ni. Nimahsela ka thinlung a fih em em mai chu kan tih tur inhrilh aia chak zawk leh pawimawh zawk chu tunge kan nih tih inhrilh hi pawimawh zawk. Tunge kan nih tih kan inhriat phawt chuan kan tih tur chu a keng tel tawp mai nih chu kan nihna kan hriat chuan Malnikai hian mi rawn bia mi rawn be mai ni. Helai banner thlalak te mi rawn thawn a, tichuan in status evangelical share program thlalak te mi rawn thawn a, tichuan an tawngtai thu te vawiintlai pawhin in serh thu te mi rawn hrilh mi rawn hrilh mai ni. Engate mi rawn hrilh kan tih chuan evangelical secretary a nih tlat avangin a tih tur kha keng tel a ni. Hrilh nawn kha ngai tawh lo reng reng. Pu Tyson a ngei pawn sek deuh hi mi rawn phone mi rawn phone mai ni. A sek deuh deuh hi mi rawn phone mi rawn phone mai ni. Engati maw? Min biak chak hrim hrim vang pawh ni bik miah lo ang. Ni min chhunah pawh kan rawn leng dawn em ni te a ti. Mi kawm chak vang em em a ni kher lo mai thei. Evangelical chairman a nihna khan a tih tur kha keng tel tlat mai nih chu. Hei Remawia pawh tlemin a rawn tlai hret a, kan ngaihdam kha a ngai a. A chhan chu a nihna khan a tih tur a keng tel a ni. Naute pahnih an nei tawh a. Nizana ka phone pawn min rawn message a pick up lo a, message hi min rawn hrilh mai teh a ti a. An naute nena a pawm lai kha a rawn selfie a ni. Pa a ni tih a hriat tawh chu a tih tur kha keng tel tawp mai a ni. Hei Utea kan ti mai a, min rawn bia a ni pawh. Engati min rawn biak hram hram. JKP President ka nia, kan unit ah a ti. Chu a nihna chuan a tih tur kha keng tel a ni. Kan ramah chuan kan tih tur hlir kan inhrilh a, kan nihna lamah hian kan chiang tlat lo mai nih chu. Zane pawimawh em em mai chu tunge kan nih tih lai hi pawimawh lai tak chu a ni. Tunge kan nih tih lai tak a hi. Mahni chu Vala Sailo nen mithi kan ral a, tichuan kan mithi ralna khan nula pakhat kha Vanla Sailo in a hmu a, inti ngam deuh mai khan, Ui thiannu, eng i ti ve a? ti a. Chu nu chuan, I zak lo ve a, ka pa thi nih hi. Ka pa thihna chu ka kalh ve lo in a ti a. Kan zak em em mai a, I zak lo ve, ka pa thi nih hi a ti a. A nihna khan va hre miah lo mai ni, U Sailo khan. Pawi em em mai chu kan nihna kan chian chuan kan huaisenna leh kan keimahni kan hre tlat mai a ni. Chiang em em chu Lalpa hian tunge i nih a hria a, Setana pawh hian tunge i nih a hria a. Nimahsela keimahni tak hian tunge kan nih kan hriat loh avang hian sual kan do huaisen lo va, Pathian lamah kan huaisen bawk hek lo a ni. Tunge kan nih hi a pawimawh em em mai ni. Thuthlung hluiah chuan tunge kan nih kan tih chuan Pathian bawi kan ni thuthlung hluiah chuan Pathian bawi kan ni. Nimahsela thuthlung thar ropuina em em chu hei hi a ni. Unaute u, bawi ka ti leh tawh lo ang che u, unau ka ti tawh zawk ang che u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaite u Pathian min hmangaihna chu a va ropui em, Pathian fa ah te min vuah tak hi. Hlauhawm leh turin bawi nihna thlarau in hmu ni lo. Chu thlarau in dawn avang chuan fa in ni ni zawk. Thuthlung tharah chuan bawi kan ni tawh tlat lo a, fa kan ni tawh tlat mai ni. Bawi nihna chuan hlauhna keng tel asin. Bawi nihna chuan a ti that chauhin Pathian lakah a huaisen. A ti that loh chuan Pathian lakah a dawi tlat. Bawi a nih chuan a ti thatin Pathian in lawm tur a ngai a, bawi a nih chuan a ti that loin Pathian in lawm lo tur a ngai tlat mai a ni. Nimahsela fa nihna chuan hlauhna reng reng a awm lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni ti that leh ti that lo a inghat lo. Fa kan nih avangin Lalpa lamah kan huaisen zawk a ni. Fa kan nih avang zawkin bawi thinlung nge kan put, fa thinlung kan put. Kawmthlang lawkah kan awm kan chairman sawi ang khan kan inchung hi pawp nasa em em mai a, tun fur rawn kal leh tur hi kan hup phur a ni. Kan tui rawn far hian kan rizai te ti huh vek mai zel a, tun hnai hna kan thawk a mi kan ruai a, kan inchung khu a chung kan siam a rang vain hna kan thawk laih laih mai a. Ni khat chu ka hman ve bawk a, ka han tel ve a ni. Chung hnathawk pali panga ho karah chuan ka bal ber, ka hah ber thahnem ka ngai ber, theihtawp ka chhuah ber. Nimahsela cheng khat pawh ka hlawh lo. Engati maw ka pa inah ka pa tan theihtawp ka chhuah avangin lawmman ka beisei lo. Nimahsela ka thawhpui dang zawng zawng te chuan lawmman hmu turin an thawk tlat mai nih chu. Eng thinlung pu hian nge Pathian rawng hi kan bawl? Lawmman beiseiin nge fa thinlungin rawng kan bawl? Rawng khat chu Saiha rawng kan bawl laiin Remmawia nupui hian Remmawia a rawn bia a. Tichuan an naute ka sawi a, tunah fa pahnih an nei tawh a, a pakhatna tur an pai lai khan doctor chuan a va entir chuan i pum a naute hi a tha lo tlat mai, kar khat ka nghak ang cheu, awmzia awm loh chuan naute hi kan ti tla dawn nia ti a ni. Lo tawngtai rawh u an ti hun min pe a, kan tih min kan tawngtai a. Kar khat hnuah doctor a va hmuh leh chuan doctor report ah chuan naute kan chhan thei ta lo a ni. A lungphu awm tawh lo va, amahin che awm tawh lo, ka paih sak lo thei lo cheu doctor chuan a ti a ni. Naute an paih dawn chuan Remmawi hi a rilru buai ngem tih hi ka ngaihtuah a. I haw duh em, haw duh lo vem tih ka zawt duh lo reng reng. Nimahsela a fa lo pian tura ngaih an paih an tih tlak dawn pawn Remmawi chu a che reng reng lo mai a. Kan ke mah chuan hlim hmel pu sar chung hian Lalpa fakna hla kha a hruai a. Lalpa fakna kha min neihpui ngar ngar mai chu a van huaisen tak em ka ti. Remmawi khan khatiang taka rinawm a, Lalpa hna a thawh khan chawimawi a beisei vang a ni lo va, lawmman a beisei vang a ni lo va, a pa ram tan fa thinlung pu chungin theihtawp a chhuah zawk a ni. Unaute bawi thinlungah chuan rawng i bawl a nih chuan fak i hlawh lo chuan i phun mai ang. Lawmman i hmuh loh chuan i phun mai ang. Chawimawi i nih loh chuan i phun mai ang. Nimahsela fa thinlunga Lalpa rawng kan bawl a, kan tal bal, kan tal hah a nih pawn chawimawi kan beisei lo a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Fak kan beisei lo a, unaute min min ngaihsan kan beisei hek lo a. Tumah min hriatpui lo mahse, tumah min hmuhpui lo mahse, kan pa ram tan kan thawk a ni tih thinlung hi kan pu thin. Thuthung tharah chuan bawi kan ni tawh lo, fa kan ni tawh zawk a ni. Bawi nihna chuan hlauhna a keng tel tih thatin min lawm dawnin kan hria. Nimahsela fa nihna chuan hlauhna a tel lo va, fa kan nih avangin Lalpa lamah kan huai thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tawngtai hian bawi thinlungin nge fa thinlungin i tawngtai? I tawngtai hian keini chu naktuk a tlabung a kan kal dawn kan bei leh nasa dawn khawp mai. He Pu Lengluta te ka hmuh an bei nasa khawp mai, ka lo ngaihsan thin a hla te pawh ka lo sak thin a ni. Aw ka nunna engah ngei kun, ka chhunga in engah ngei buai tih hla te hi Lalpan min kaihhuai chho a ka hla duh ber pakhat a ni a. Amah avangin helai Psalm te ka ngaina a ni. Nimahsela Frederick a tawngtai chauh, Pu Lengluta tawngtai chauh Lalpa hian lawm a chhang bik tura i ngai nih chuan bawi thinlung i la pu ni mai. Bawi thinlungah chuan a tih avangin Lalpa lamah huai. A ti that avangin Pathian a hnaih ngam. Pu Lengluta nun i ngaihtuah, ka nun i ngaihtuah chuan Frederick a tawngtai chauh chhang tur a i ngai ang. Zanin Frederick-a'n a tawngtai sak hi chuan i dam bik tur a ngai ang, a chhan chu a thawk hlawk i ti ang. Nimahsela zaninah hian bawi ka ti leh tawh lo ang che u. Lalpa chuan Pathian fa ah min vuah a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engmah thiam nei lo mah la, ti theih nei lo mah la, thusawi thiam ve lo mah la, zai, zaikhuai thiam ve lo mah la, Pathian fa i ni. Hlauh tur pakhat mai nei lo. Huaisen takin Pathian hma i kal thei. Huaisen takin Pathian i dawr thei. I thil ti a innghat lo. I thawhrim a innghat lo. I beih nasa ta innghat lo. Bawi thinlung pawh tawh suh. Pathian fa i ni. Huaisen taka i tawngtai lohna chhan tur pakhat mah a awm lo. Pathian fa ah Lalpa min vua a ni. Tunge kan nih? Pathian fa te kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thinlung chu min van ti chak thin tak em. Chutiangin lo chen tikah nge ka tawngtai huaisen ngam ang. Ramhuai ten thu thun awm avang te, damlo ten tawngtai dam avangin lawm suh u. Vana i hming ziak a nih avangin lawm rawh u. Pathian fa kan nih avanga lawm tur kan ni a, chu chu kan chakna leh kan huaisenna tur a ni. Kei ngei pawhin nakinah chuan ka la tar dawn, ka la upa dawn, tlabung te phei chu ka la thleng peih teuh lo, lunglei tak ngial pawh ka thleng peih lo ang. Chumi hunah chuan ka thil tih avanga huaisen ka nih chuan ka dawi zep vat mai ang. Nimahsela chiang rawh, tunge ka nih, tunge nih? Pathian fa i ni. I thil tih avanga lawm i ni lo. Fa nia chuan hlauhna a awm lo a ni. Unate chu fa thinlung ka put atang chuan mi tam tak fiamthu te ka nuih hi za thei lo sin. Mi tam tak fiamthu te hi. Min thlarau thil hnathawh dan drama an chang te, Pathian hnathawh nan, fiamthu thawh nan an hmang te kei chu fa thinlung atang chu ka nuih hi za thei miah lo sin. Ka pa ngei chet dan khu kan veng a mi ten zir zir se. Ka pa thil tih dan hnathawh dan khu min zir zir se, nuih nuih la fa tha ka ni ngai lo ang. Pathian fa ka nih tlat avangin min Lalpa hnathawh fimtu thawh nan an hman te hi ka nuih asa ngai miah lo a ni. Tunge kan nih thuthlung tharah chuan bawi kan ni leh tawh lo. Pathian fa kan ni tawh zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Satan i nunah tihchhiat sak che a tum lian ber chu maw Pathian laka i huaisenna. Pathian fa nia i inhriatna kha tihchhiat sak che a tum a ni. Ka unau duh tak he thuchah hi a bul a ni. Kei pawn a bul hi ka lo kal pel thin. Setana target hmasa ber a ni tlat. I nuna a target a tum hmasak ber chu maw Pathian fa nia i inhriatna kha sawi nghin sak che a. Pathian laka hlu ve, chak ve nia inhriatna kha tihchim sak che a tum tlat mai nih chu. Keimahni chhungkua kan blood relation testimony atangin ka sawi anga ka dil tho a, min phalsak a, kan chhung hnai tak a ni. Tichuan. Kan chhung hnai tak te hian fa neih theih loh avangin naute hi an adopt a, an la a ni. Dan ang thlap chuan an la vek a. Nimahsela an enkawl a, ka hriat chian chu keini ai nau tawk chauh a ni a, kan naupang kan tleirawl chho ho a ni. Ka hre chiang em em mai a, kan chhungte chuan an hmangaih zia hi ka hria. Thu mai ni lo, a taka an hmangaihna hi ka hmu chiang em em mai nih chu. Vawikhat chu kan naupan lai hian hmeichhia hi thutthleng atangin ka tlawh thla tawh a, a tap nasa em em mai a, a nu thinrim zia, min melh rum zia, min pen chak zia kha ka la hria. An fa lak pawh ni mah se a nu in a hmangaih zia hi thu lo a tak hian ka hmuhpui a nih chu. Naupang fel tak a ni, kei a naupang khat chu a ni a, nimahsela kan ti tih thin. A puitlin huna nih tum chu doctor, medical doctor nih hi tum a, an chhungkaw an hausak bik lo avangin a nu leh pa chawm te, a nu hrisel loh avangin a nu enkawl theih te chak thu hi a suang tuah ber a ni thin a, kan ti tih thin a ni. Kei chu police nih ka tum ka ti thin a ni, doctor nih a tum tih kha a sawi thin a ni, kan ti tih thin a. Mahse thil runthlak deuh mai kan chhungkua a rawn thleng tlat mai a. He thil rawn titui a sual ka ti a, ka ti tak zet zet a. School a kal lai hian a nu leh pa te chuanin a la naupan avangin an fa tak a ni lo tih hrilh tur hian a la inpeih lovin an hria a, an la hrilh duh lo a ni. Upa hret se nakinah kan la hrilh ang ti hian nghak a. Nimahsela runthlak ka tih deuh mai chu school a kal laiin a nu tak tak chuan an school ah a lo zuk tawh a. A school kal lai hi a lo ko chhuak a pawnah hian tuna a nu leh pa nia ngaih te hi a nu leh pa an nih loh thu hi a lo zuk hrilh a. Amah zawk hi nu dik tak a tih thu an zuk hrilh chu a chim hi ni mai. A nu leh pa emaw lo tih kha an ni lo tih a hriat chuan a keh sawm hi ni mai. An thawi a tumna zawng zawng, an tana suangtuahna neih zawng zawng a keh darh vek hi ni mai. Chu nu chu sual ka ti em em chu a enkawl chhunzawm pawh a ni chuang lo. Engah nge maw chu thu chu zuk hrilh kher a ni ka ti a. Chumi atang chuan kan nau chu awm tha duh tawh reng reng lo mai, a nu leh pa thu zawm thei tawh lo. A hmangaih thei der tawh lo. Tlang takin ka seng tun thlengin kan buaipui, kan buaipui ber an tawh kan chhungte zingah chuan. Unaute pawi em em mai chu Setanan a zuk tih chhiat sak chu maw hlu nia inhriatna kha zuk tih chhiat sak a, hmangaih nia inhriatna te a zuk tih chhiat sak a, fa nia inhriatna kha zuk tih chhiat sak chuan a nu leh pa thu zawm thei tlat tawh lo mai nih chu. Chu tho chu Setana hian a tum a ni zel. Eden huana Evi leh Adama va beih pawh khan engtin nge va beih kha? Hlu nia inhriatna va tih chim sak a tum a, fa nia inhriatna te va tih chhiat sak a tum tlat mai nih chu. In ei ni a pangin in thi ang, Pathian thu a ni. Nimahsela ani chuan Setanan engtin nge a va tuh kha? In ei chuan in mit a lo var dawn tih a hre reng alawm. Pathian chu mitdel a siamtu ah a va chhuah a, in hrethiam em? Mitdel a siamtu ah. In ei chuan Pathian ang i lo ni dawn tih a hria alawm. Pathian chu amah ang pawh siam ve lo tu a chhuah tlat mai ni chu. Nimahsela chung mihring te chuan an tihsual chu Pathian aw ni loin Setana aw an awi zawk tlat mai ni. Setana a va tih chim sak chu maw in ei chuan i mit a lo var dawn. In ei chuan Pathian ang in lo ni dawn. A tum chu Pathian pawn amah ang pawh siam ve lo. Mitdel a siamtu Pathian a chhuah takah chuan Pathian thun zawm thei tawh lo. Pathian an hmangaih thei tawh lo. Pathian chu an awih thei tawh lo. Pathian a hlu nia inhriatna tih chim sak tlat mai a. Pathian fa nia inhriatna, Pathian a hmangaih nia inhriatna a tih chim sak tlat chuan unaute Pathian thun zawm thei tawh reng reng lo. Chu tho chu Setana hian a tum a ni zel. Luka bunglia Lal Isua leh Setana indin chulh pawn Setana hmanraw hmasa ber ka tih chhan a ni. Engtinge Lal Isua kha thlem kha Pathian fapa i nih tak zet chuan Pathian fapa a nihna tho kha va sawi nghin leh a tum a ni. Mahse helaiah hian thil inthuk ru awm a chu chu hai chhuah ka duh a. Luka bungli chang ruk ah chuan Lal Isua khan Pathian thu zelin a lo chhang let a ni. Lo chhinchhiah rawh aw. Pathian thu zelin a lo hneh let a ni. Chang ruk ah chuan remchan hun dang zawngin a kal bo san a ti. Remchan hun dang zawngin. Bible hi en chhuak vek rawh. Vawi khat mah a hring a hrana Setana Lal Isua hma rawn inlan i hmu tawh lo ang. Remchan hun dang zawkin a kal bosan ti si. Vawi khat mah Setana Lal Isua a bei a thlem i hmu tawh lo ang. Mahse engtin nge Setana chuan Lal Isua kha a bei a thlem kan tih chuan direct in a hma a ding tawh lo mahse mite aw kaltlang te, mite thil tih kaltlangin Setana khan a bei tlat mai ni. Chumi lan chian em em a chu Kraws a pan tur thu Lal Isuan a sawi khan Peteran a kuai hrang a ni. Tichuan, Lal Isua chuan Peter a ti lo, Setan ka hnungah kal rawh. Peter aw kal tlang khan Setana chuan Lal Isua kha bei tlat mai nih chu. Pilata nupui aw kal tlang te khan a bei tlat mai ni. Unaute chuta hai lan ka duh tak chu hei hi a ni, keimah pawh chu chu nasa em em a, nangmah pawh nasa dawn. Vawikhat mah direct in Satan hi ka la hmu lo. A hring a hran in vawikhat mah ka hma la ding lo. Nimahsela Pathian a hlu nia ka inhriatna te, Lalpa rawngbâwl ve tur nia ka inhriatna te, ṭha ve nia ka inhriatna zawng zawng hi mi aw kal tlang te, mi thil tih kal tlangin Setana hian min va han ti chim sak nasa tak em! Min va han ti chhiat sak nasa tak em! Petera aw kal tlang khan a bei tlat. Peter a ti lo, Satan ka hnungah kal rawh ti alawm. Pilate nupui aw kal tlangin a bei tlat. Tute emaw aw kal tlangin kei ngei pawh Setana hian hlu ni ka inhriatna te, Lalpa min hmangaih ni ka hriatna te min tih chim sak nasa lutuk mi aw kal tlang hian. Ka chanchin tlem te kan zep teh ang. I hma Pathian thu ka sawi thei hi thil mak tak a ni. A chhan chu ka naupan lai chuan ka lei a tawt thin, ka sawi hre tawh pawhin awm ka ring. Ka tawng chhuak tha thei ngai lo va, ka thil sawi ka seh chilh nuaih mai a, ka lehkha zirah pawh ka thiam thei ngai lo, lehkha thiam thei ka ni ngai lo. A chhan chu note ka chhiar tha thei lo va, kan zirtirtu ten homework min pek pawhin a tlar tlar a sawi tur an tih te hi ka thiante rualin ka sawi ve hman ngai lo. Zirtirtu min hre chiang lo chuan engati nge i zir loh te hi min ti. Rilru na deuh mai a school atanga ka haw hi tam em em mai a. Ka thiante aw kal tlang hian Setana hian min bei nasa em em mai a. Class period aw lai te hian mi tam tak hian ka tawng dan min zir sak a. Ka thianpa pakhat phei chuan Frederick i lei hi a tawt lutuk a nih hi, i dang lampang a hawl lut la thawl deuh ang ka ti a. Chung ka chuan min tawng khum a, ka rilru na em em mittui tlat chunga school atanga ka haw te hi a tam a ni. Unau teu Satan a ni tia tirah chu ka hre ngai lo. Ka rawn tleirawl chho a, kan chhungpui kan tam lo va, pali chauh kan nia, nau mipa pakhat ka nei a. Ka pa hian fanu awt em em mai a, ka nu hian naute neih a harsat avangin ka nau hian nau nei thei tawh lo a ni. Ka rawn tleirawl chho, ka pa nen kan thu dun vang vang a, ka pa hian engtikah hian nge maw fanu ka nei ang tih ka ngaihtuah thin a ti, nupui ka neih hun a sawi tumna a nia. Nang lah chu i upa tulh tulh mai, i lei a tawt tulh tulh mai a. Hmeichhia ka hmangaih che tih theih pawh ka ring lo. Ka hmangaih che tih hmai miten an sawi zawh khalh vek ang che. Ka pa ngei mai hmaichhan a min tih khum phei chuan chhe bik hian ka inhria a. Tling lo em em hian ka inhria a. Mi aw kal tlang hian Setana hian min lo bei thin alawm. School ka kal chho a, thalai program deuh a ni bawk a. Pawl sawm pakhat ka nih lai hian star deuh mai hi ka nei a, kan class ah hian a hnunga thut hi ka chak em em mai a, entin te engemaw tih dan ka zawng a, ka ngaihzawn deuh mai hnungah chuan ka va thu fu ni. Zirtirtu awm loh laiin ka bia ka bia ka bia ka bia biak nel a ka tia induh tir chho kha ka tum a ni. Ka bia ka bia tul vak lo ah pawhin a pen hawh te ka dir a eng eng emaw ka bia ka bia a ni. Tungkhat chu a rawn hawi a, min en vang vang a, Ui Frederick a tia, enge ka tia, ui a ti eng maw ka tia, kei chu dik taka sawi chuan i hmel hi a rap thlak ka ti e, i hmai hi a bawl nasa si, kei chu chemtiah te i hmai bawl hi dih thlak vek ka chak a tih te hian ka va han chim chiang tak em aw. Hetiang kha mi hnu tang khan keimah sawn ti tak tak asin, khaw engah hian darthlalang hma kei en ngam miah lo sin. Kei en ngam miah lo. Zanah te chuan kei en a thim deuh chuan ka hmel chu chhe lutuk bik lo pawle. Ka hmai a bawl nasa em a nih hi te ka ti. Khaw engah te mi hmaiah ten ka en ngam tawh reng reng lo. Mi aw kal tlangin Setana hian mi a bei nasa lutuk a. Tha ve lo, mi ni ang pha ve lo te hian Setana hian tih chim che tum a, hlu ve lo a inhriat tir che tum a. Unaute i nun kawngah sawi turin a i ka ring i chhungte aw pawh ni maithei. An tum a ni bik lo vang. An hmangaihna avanga an tawngkam chuang tlai te pawh Setanan a thawhpui mai thei. Tute awm aw, aw kal tlang hian i hlutna tih chim sak che a tum a. Rawngbawla ke pen chhoh ka tum ve lai te hian min van ti chim nasa tak em aw. Tha ve lo hi min van hriattir nasa tak em. Hrangbana College kan kal a, thahnem kan ngaih em avangin Kan thiante ho Pathian thu hrilh kan tum a ni. A mal a mal chuan Pathian thu kan hrilh thin mi tam tak nunah danglamna a awm tawh. Nimahsela hruai khawm ila hmun pakhatah Pathian thu hrilh ang kan ti a ni. Ka lawm em em mai chutiang a hruai khawm tur kan nei tawh chu a hming chu ka sawi lo ang. Kan rawngbawlna lama kan u, kan pu kan rawn thin hi a awm a. Chu chu ka va pan ang a, thu hrilh dan kalphung te min hrilh ang a. Power point nen projector nen te thusawi ka chak avangin a thil te min hman tir ang a, hmanrua te min enpui ang a. Ka beisei dan tak tak pui chuan chawhhiah te min sawm ang a, min lawmpui ang a, min enpui ang tih kha ka ring a ni. Beisei sang em em in ka va kal a ni. Lamualah sawn program an nei a tah chuan ka va hmuh a ni. Kan u, kan pu hnenah kan rawngbawlna tur kan hrilh chiah chu kan pu chuan i zak lo ka ti. Eti Pathian thu sawi te tum ngam. Chuti ngawta thu sawi hi tum chi ni hleinem. Pathian thu i sawi dawn chuan chanchin tha bu te Tirhkoh pawl lehkha thawn te ka kut ding lam fei lam tih khawpa i chian hma chuan thusawi tum suh min ti chu. Unau te u ka lo zak lo aniang a, ka lo tum sang lutuk aniang a, ka thei ve lo aniang a tih hriat mai ka nei ka keh sawm hi. Ramhlun North vengah kan awm a, ke hian ka haw bus pawn ka haw lo ka rilun na lutuk hi. Chung chu ka nunah te pawhin ka lo tawng a. Nepal ah rawngbawlin kan kal dawn kan ti kan phur em em a rem mawi nen. College ah a duh duin pawisa thawh rawh u. Kan vengah min thawmhnaw hlui thawh khawm ro kan sem ang. Cheng sang ruk vel ka la khawm a, a tam ve khawp mai kha tih lai chuan. Thawmhnaw hlui ringawt pawh bag riat vel ka la khawm a. Thawh tan a kal tur kan inrini ah min ko a, kan hotu ten min ko a. Frederick nang chu i ti mah mah kan ti. Chuvah chuan Nepal ah in hruai thlak ah kan ngai lo che. Min an drop leh a. Ka pawisa khawl zawng zawng te, ka thawmhnaw lak khawm zawng zawng te, ka zahna ti tam tu hi ni mai. Chu thu ka sawi duhna chhan chu maw an kal chhung chhung khan thinlung hliam hian ka mu a, ka taksa ah pakhat mahna ka nei lo. A kar tel in atang hian ka chhuak duh lo va, ka pa chu min hrethiam. Ka pa chu ka thinlung natna kha hrethiam. Pathian rawng hi ka bawl lo mai dawn emaw ni? Unau te chu aw chu lo awih ni la zanenah hian in hma ka rawn thleng miah lo ang. Setana hian ka nih tur ang ni lo tur te, ka nih reng ang in awi zo lo tur hian pi tam tak aw kal tlang hian min bei thin a, tha ve lo te, mi hmai eng hmu ngam lo tur te, Pathian rawng bawl ve tlak lo tur te hian min tawng khum thin a ni chu. Unau te u nimahsela hei ka hre ta, khawvel chuan a thil sawi hi a thlak a thlak dawn. Khawvel in a sawi hi chu a thlak a thlak dawn. Khawvel in a sawi aia pawimawh zawk chu unaute u, Lalpan tunge ka ni min tih hi a pawimawh ber. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tum khat chu tlang takin ka sawi thin a ka thusawiina chuan MLA ticket beisei deuh mai a ni a, mahse beisei angin ticket an hmu ta lo. Inthlan result chhuah ni khan a rilru in em em mai a, ka thiante tling ka hmuh apiang hian ka na hnawl kalsan hmuhsit nia inhriatna hi ka nei a ti. Kan inah hian a rawn leng a kan ti ti nih chu. Hnawl kalsan hmuhsit en dawng ni inhriatna hi ka khat a ti. Ka thiante ngei an tling anga ti nge ka khak. Min hmuhsit riau ka hriat. Mahse a bula ka lo sawi chu maw? Tunge hmuhsit i ni tih hrilh che? Tunge saruak i ni tih hrilh che? Chu chu ni Pathian khan a rawn zawh Evi leh Adama kha. Saruak in ni lo a ti lo, mahse tu in nge hrilh che? Tu aw nge ngaihthlak? A bulah ka sawi lo, hmuhsit i ni lo ka ti lo, hnawl i ni lo ka ti lo, nimahsela tunah i thinlung a ri mup mup kha tu aw nge? Kha aw kha i ngaihthlak chuan i thi dawn. Kha aw kha i ngaihthlak chuan i chhe dawn. Pathian khan saruak in ni lo a ti lo, mahse saruak i ni tih kha tui nge hrilh che? Vawiin tunge tling ve lo i ni tih hrilh che? Tunge hmangaih ve lo i ni tih hrilh che? Tunge kalsan endawng i ni tih hrilh che? Tuin nge dam ve thei lo, tha ve thei ngai lo tur i ni tih hrilh che? Kha aw kha Pathian aw a ni lo. Kha aw kha Pathian aw a ni lo. Tui nge tuna i thinlung a inngaihdan kha hrilh che. Hrilh che. Khawvel chu a sawi hi chu a thlak leh dawn a nghet lo. A mawi tih te, a tha tih te a thlak leh dawn tah chuan innghat reng reng suh. Khawvel a hrilh che kha awi suh. Kan nu leh pa te hun lai chuan hmanah chuan kekawr arh em em mai kha an uar a ni. An pheikhawk zawng zawng khuh vek tiraw an uar a ni. A hnu lawkah tight mangkheng a rawn uar leh. An sahdah pai pawh lang bial kalh thei. Tight mangkheng a rawn uar leh. Chu khawvelin mawi a tih chu a inthlak a inthlak tunah a arh ka rawn uar leh tawh. A hma chuan han kan hlau tiraw. Kha enge kha fair and lovely te kan tia mipa pawh nei hnuai a ni i han kha kan hlau em em a ni mahse khawvel in a tawngkam a rawn thlak asin black is beauty han hi han kan ti mai teh ang han hi a mawi ni a tawngkam a rawn thlak asin kan kan kal ve tawh kan hmu sap ram kan tih te pawh hian tuipui kamah hian sap mingo ho in han chak in a inpho a nih chu a sawi dan chu khawvel chu a thlak zel a thlak zel. Chuvah chuan khawvel sawi dan i nihna emaw i intih chuan i chhe dawn. Khawvelin a sawi dan hi i awih chuan i chhe dawn. Tui nge i tha ve thei dawn lo tih hrilh che tih lah hi a pawimawh ber. Unautu, chu chu a pawimawh ber. Gideon-a kha Lalpan Israel te chhan chhuak tura zuk koh khan amah inhriat dan kha lo van hniam tawh tak. Aw, amah khan thei ve lo ang hian a va inngai nasa tak em. Heti nge sawi kha? Keini chu Israel thlahte zingah pawh hmuhsitawm ber kan ni. Manasseh thlahte zingah pawh rethei ber kan ni. A chhiat zia hlir a sawi. Keimah tak phei chu ka pa chhungte zingah pawh a rethei ber ka ni. Tuin nge maw chutiang khawp a rethei chhia a ni tih kha lo hrilh ni. Mahse a inhriat dan chu Lalpa hriat dan a ni ve lo a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A inhmuh dan chu Lalpa hmuh dan a ni ve lo a. Lalpa chuan, Nang mi chak leh huaisen, Lalpa chu i hnenah awm e. Lalpa min sawi dan hi kan nih dan a ni. Nang chuan bawi tlak tlai lo, tha ve lo, tling ve lo, khawvela engmah ni ve lo tura i lo inngai ni mai thei. Kha thu kha tui nge hrilh che? Nimahse Lalpa chuan, Ka fa i ni. Duh taka ka siam i ni. Nang chu i ropui lo a nih pawn pawi ti suh. Kei pawi ka van ropui lo em aw. Kan kohhran chairman te pawn ka pa pawh khi ang, ka nu pawh khi ang, chhungkaw ropui kan ni lo. Ka pa pawh hi chu vawk tala ei zawng thin a ni. Helai feng ka rawn awm te Pathian malsawm ang chauh a ni. Ramhlun nawtah bawngkawn mawngah vawk kai thin chutiang thin kan ni. Bawngkawn pheiah zawng zawng Vawikhatah ka pa nen chauh vawk pathum te kan kaih avanga traffic ti zam thin kan ni. Traffic an an ti zam vek a, traffic zam kar vawk han khalh zaih zaih mai hi chu a hriawm em em mai thin. Chutiang thin kan ni kan van ropui lo tak, kei chu ka ropui lo tak zet zet. Nimahsela pawimawh deuh mai chu Pathian fa ka ni. Kei chu ropui lo mai la ka pa hi a ropui a ni. Chu chu a chak ber, chu chu a ropui ber. Thalai zan a ni bawk a, thalai te in inhriat em em tur. Bayron Trump hi inhriat vek ka ring. Fituk leh inchikua vel a ni a sang em em mai. Mahse naupang asin kum 20 vel bak a ni lo. College pawh la zo lo a nih chu. Mizorama kan sawi dan tak chuan lehkha thiam pawh la ni lo. Nimahsela engatinge a powerful em em. Engatinge thil a ti thei em em? College pawh la zo lo mah se, naupang te ni mah se, a pa kha a ropui lawm. A pa kha US President Donald Trump a ni tlat alawm. Amah chu ropui lo mah se a pa ropui alawm. Nang leh kei chu engmah a ni lo mai la, US President ai sang leh ropui zawk vanah khian power kan nei. Van te kai phar a leilung nghah chhan phumtu, engkim mai siamtu leh awmtirtu chu kan pa a ni a, ka fa i ni min ti a ni. Nang chu i ropui lo, i pa hi a ropui a ni. Enge hlo tur i neih? Enge hmachhawn ngam lo tur i neih? Nangmah in an alawm, Pathian fa i ni. Chutah chuan thu neihna a awm asin. Chutah chuan thil tih theihna a awm asin. Chutah chuan huaisenna a awm asin. Setana chu i nihna i inhriat dan kha tih chim sak che a tum. Bawi thinlung a pe che a. Bawi thinlung a pe che a. I tih that chauh a lawmhlawh a inngaihtir che a. I tih that loh chuan Pathian hnaih ngam lo tur a siam che a. Chu bawi thinlung chu zaniah lo reh rawh se. Hlau suh Pathian fai ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian fai ni. Kan nau pakhat nuna thil thleng hi a ropui ka ti lutuk, a sang ka ti lutuk. Lawngtlai khua sawn ni. A nu leh pa khan thi a. An thihna chhan min hrilh lo a sawi hre nih ka ring. Kan unau hian dam khaw chhuahna tur zawngin kan vak darh vek a ti. Ka u pakhat chu sanga va awm tih chu ka hria ti. Mahse a dang hi khaw engin awm ka hre lo. A sawi zawng khan a hnuk pawh ul a nih chu maw. Unau te awmna hriat loh hi chu a zahthlak khawp mai a ti. Speaker, Aizawl ai hmelhriat pakhat mah nei lovin cheng sang thum vel chauh neiin ka rawn lut a ti. Chhungte ka nei lo, hmelhriat ka nei lo, cheng sang thum chauh ka nei. Riahna ka mamawh vain hotel ah kan thleng ngawt a, zan khat ah zo vek leh nghal a ti. Aizawl ai hna hniam hmuh si tawm an tih hi thawh lo pakhat mah ka nei lova. Mi kawt thlerah ten ka riak nasa lutuk a ti chu kan nau chuan a baihvai em em. Mahse a a sawi ropui ka tih chu maw. Speaker mahse vawi khat mah farhah thinlung hi ka pu ngai chuang lo a ti. Mi kawt thlera ka mut lai pawn farhah thinlung ka phu ngai lo. Hna hnuai hnung ber ka thawh lai pawn farhah thinlung hi ka pu ngai lo. Farhah ka nih ka intih vaih chuan vana min en rengtu ka pa pawi khi ka sawi ka hlau a ti tlat mai ni chu. Hunah tu ka en vang vang a tluk lo ka va inti tak kei ai nei lo a nei tam zawk a riahna tur pawh nei lo khan a baih vai thin nimahsela a chian em em mai chu Setana khan maw Pathian fa nih hriatna kha a tih chim sak zo miah lo amah chu ropui lo tih a insawi mawlh mawlh nimahsela Pathian fa a ni tih a hria a Lalpa chu fakin awm rawh se amah chu ropui lo mahse Pathian fa a ni. Chu hriatna nung nen chuan a tawngtai thin. Chu hriatna nung nen chuan Pathian a au thin. A fa a ni tlat alawm. Enge a pa chuan a ngaihthlak lo teh luh lang. Khawvel hian min hrilh dan hi a dik lo nasa em em mai ni chu. Pathian fa kan inei nawh reh nuai bo a tum thin. Pathian fa i ni tih hriatna hi nuai reh nuai bo sak che tum thin. Huaisen lo tura duh che, hnaih ngam lo tura duh che. Huaisen lo tur a duh che. Maw Pu Lenga te chauh tawngtai huaisen turin a fuih che. Frederick a tawngtai chauh dam tur angin a hrilh che. Bawi thinlung a ni, bawi thinlung. An sawi dan thin tam tak dik lo zan hin paih thlak duh ka nei. Pu Lalduhawma Chief Minister chu kan hria. Mahse amah min hre ve em? Pu Lalthanhawla kan hria, Pu Zoramthanga kan hria. Kan hre vek, mahse pawimawh chu amah min hre em tih hi a dik lo a ni. Kan sawi dan hi bawi thinlung atang a ni chu kan sawi. Pu Duhawma chu kan hria in hre vek kan Chief Minister, amah na hre ve che em? Kan ti ta a ni. Lalpa pawh kan hria, mahse amah min hre ve em tih hi a pawimawh kan ti a, hei a dik lo. A inlet thawk tur a ni. Lalpa chu kan hre vek, amah min hre ve em lampang a ni lo. Lalpa zawk hi min hre em em a. Kan pian hma atang tawh, kan nu puma kan awm hma pawhin Lalpa chu min hre tawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A sawi lawm Bible ah khan, in ruhrel la famkim lo, a inchuk tuah, a inremkhawm lai tang tawhin Lalpa chu la hre daih tawh che. I samzai te nen lam Lalpa chu la hre vek. Mizo in kan sawi dan hi dik miah lo, a hre lutuk che. Keimahni zawkin Lalpa hi kan hre let lo zawk alawm. Lalpa chuan chiang takin min hria. Kan kal lai, kan thut lai, kan din lai, hla taka kan awm pawhin Lalpa chuan kan ngaihtuahna zawng zawng te a hre vek. Chutiang em em a hriatna chu a sang em a, ka phak lo a ni ti zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu kan hre vek, min hre ve em a ni lo. Lalpa hian chiang takin a hria che. I rurel a inchuk tuah inremkhawm famkim hma pawn Lalpan a hre tawh che. I nuna harsatna zawng zawng pawh hria, i samzai nen lam pawh Lalpa chuan a hre vek che. Kan team group a kan sawi kan nuih laih laih ni mahsela ka thinlung a awm zan hi ka inbuatsaihna rawn ti nghet tu awm a, hei amah chu ka kawk lo nga mahse inkhawm ban en zial din thiam ka ring a, kan team nula ah hianin nula ih rei tawh deuh hi awm a, leng rei tawh deuh hi awm a ni, ih a rei tawh khawp mai. Shillong a kan kal pawn kan rawng kan bawl a chaw kan ei a, kan chawina kha a inti hre deuh khan a sawi a, hei ka kal lai chuan ih Assam type a la ni kha ti khang lang kan nula chuan Chuta Pastor lawm chuan, Ih, helai Assam type a nula chu ka la piang teuh lo a ti a. Khatiang vel atanga nula tawh kha ania kan tih mai, nula pakhat hi awm a ni. Chuanin nula pangai, rilru pangai pu ve lem, pasal neih tum loh, fa han neih beisei lo ngawt hi awm ka ring lo, mahse a len rei tawh em avang hian a beiseina pawh hi a sawi ngam tawh lo tih ten ka hria. Kei chu pasal ka neih peih lo te hi ti mai mai zel a. Tin ka awm mai mai ang, rawng ka bawl tlang te ti mai mai zel. Mahse mak lutuk Lalpa min lo hriat chian zia chu vawiinah rawng bawltu pakhat in a tawngtai sak a maw? Eng ang pawn upa tawh mahse fa la nei thei dawn tih te sawi an ropui asin. Amah hi la hrisel reng dawn, chutiang chu hlauthawng lo tur te a tawngtai sak. Nula rei tawh a ni tih kha hre lo reng reng. Kha pa khan a hre lo zawh leh mai a hre tawh a mi. Lalpa hian chiang takin min lo hria. Amah kan hria mah min hre lo a ni lo. I harsatna zawng zawng pawh a hria, i sawi ngam loh pawh a hria. Tu mai hrilh duh loh pawh Lalpan a hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah kan hria mah min hre ve em a ni lo. A hre lutuk zawk che. Hla taka i awm pawn Lalpan a hria che. I ngaihtuahna zawng zawng pawh hla tak atangin a hre vek a. I kal lai, i thut lai pawhin Lalpan a hre vek che. Pathian fai ni. A mi ti tlung lutuk awih rawh. A mi ti tlung lutuk. Aw remawi atang ten a van fiah tak em. Kei chu fa ka la nei lo a, ka la sawi ve thei lo a. Ka inzui reng a, ani nen hian school kan kal dun a, college kan kal dun a, kum 12 rawng kan bawl dun tawh bawk a, rei ve tawh ngat ngat tak a ni. A ninawm ve tawh khawp mai. A inzui rei tawh bawk, kan la ti dawn chauh leh nghalin ka hria a, a inzui rei tawh a ni. Kan mu dun a, ka bulah hian a mu tlangpui a. Tichuanin kan muthilh dawn a lehlam an hawi hian phone hi a khawih a, a phone khawih hi bul ami te chu en lova hmuh hi awl a ni. Phone a khawih hian thil dang hi a khawih lo, YouTube te eng eng emawni games te a khawih lo. Zana mut a phone a khawih tawh chuan maw a fapa, a safa ni fapa, a fapa thlalak hi a zoom a tin a zoom a, a zoom in a tin an en leh thin. A dang en a en a en zel a, a mak lutuk a fapa te a hmelchhiat deuh nen hi a kawi ting teng deuh sia, a en a en mai a pa thinlungah chuan a mawi a niang ka ring. Tak tak alawm, a en a thlalak dang te a en a en mai a, a hnuah min rawn hmuh tir a, ka tan chuan lawm hi a har lutuk. Mahni chu a tip a video min hmuh tir a ni, a safa hian mahni chu khau a lo ei a te ti mai, a thil chhuan kha ho lutuk a ni chu. Video min en tir leh kan kawt a balu mahni chu a lo bar a, a nun a la pawt sawn a te. Chuta ka en ka ngaihtuah chu hei hi a ni, aw Remawi ringawt pawh na fapa ka hmuh nawm a ti a nih chuan. Mihring in fate kan hmangaihna ai nasa, Pathian chu hmangaihna a ni tawp lo min hmangaihtu hian a en a en che. Hmuhnawm a ti lutuk che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mite ang i ni lo a nih pawn Lalpa chuan a hmuhnawm a ti che a. Ropui ka tih lai tak che hi a ni. Ei lo tur a ei avang khan a pa hmangaihna a danglam lo. Bar lo tur a bar avang khan a pa thinlung pakhat mah a inthlak chuang lo. Awi rawh zanin ah hre rawh. Pathian duh lo zawng i lo tih palh avang hian Lalpan a hmangaih lo phah lo che. I laka rilru hi pakhat mah danglam lo. A safa khan khaw a lo hmawm avang te, balu a lo bar avang khan a nu chuan a pawt sawn. I nunah Lalpan vawi tam a pawt sawn thin che. Vawi tam a inpuang thin. Sawn i ni lo, fa tak i ni avangin a thunun fo che. Nimahsela chumi avang chuan Lalpa hian a hmangaih lo che a ni lo. A thui awi lo avang te ti lo tur i tih avang hian awi rawh zanin ah hian i laka Pathian thinlung hi pakhat mahin a danglam lo. Lalpa hian a duh lutuk che. Lalpa hian a hmangaih lutuk che. I thil tih avanga Pathian a huai tur hi ni lo, a fa i nih avangin Lalpan a hmangaih che. Zan tling lo in ti rawn inkhawm in awm em? Hruaitu ni ve lo rawn inkhawm in awm em? Lalpa tan a thawk hlawk ve lo in ti rawn inkhawm i awm em? Chuti chung chung pawh chuan Lalpa en chim lo in i a hmangaih che. I lakah rilru pakhat mah a inthlak ngai lo. Frederick-a hmangaih ta tia che in Lalpan a hmangaih che. Bawi i ni lo Pathian fa i ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. A en reng che i thil tih sual lai pawh hmu vek. A gallery ah hian i khat vek. I samzai nen lam hian a chhiar vek. A van hre chiang tak che, i tihsual pawh hria, i pawi tih pawh hria. Chuvang chuan zan nia Lalpa hnaih hi hlau suh. Tling lo in ti Lalpa hnaih hlau suh. Fel lo in ti Lalpa hnaih hlau suh. Thil sual tam tak lo var a lo ti tawh i awm a nih pawhin Lalpa hnaih hlau suh, a hmu vek, a hre vek. Lalpa na hmangaih che, i lakah thinlung a danglam lo. Pathian fa i ni. Chi chhe thei lo laka hrin i ni, Pathian fa i ni. Amen. Tawngtai rawh ka ti duh che. Au rawh. Ka tawngtai hlei thei tawh lo, ka huaisen tawh lo i ti nih pawn tawngtai rawh. Tawngtai dan tu ka hre lo i ti nih pawn pawi suh tawngtai rawh. I thiam viau a ngai lo, i cham tlawk leh tlawk lo ah Lalpa i nghat lo. Harsatna tawk i awm em, dam lo i awm em, buaina lian takin a beih a delh mek i awm em. Tawngtai thiam em a ngai lo, i pa chu au mai rawh. A chak tawk, a ropui tawk, a huaisen tawk, thil a ti thei tawk, a fa i ni, hlauhna awm lo fa nihna chuan. Helai Bible chang hi kan chhiar nawn leh teh ang. In thlarau dawn chu bawi anga hlava awm tir leh tur cheu ni lovin, in thlarau dawn chu bawi anga hlava awm tir leh tur cheu ni lovin, fa siamtu cheu thlarau i ni zawk e. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi avang chuan Abba, ka pa tiin kan au thei a ti. Ka pa, Abba tiin nang misual awm tha duh lo pawh ni rawh, a hmangaih tho che i au thei. I au thei lawm. Kum thum liam ta khan anin ka hria. Diphu a kan zin a. Kan zinna pastor quarter ah ka thleng a. An pastor fapa te kha Ka ngei reuh lutuk a, chu te pawh chu a bal siu seu te hi nia. Ka ngei em em mai a, u te pathum hi nei ni hmeichhia vek. Tichuanin zanah hian inkhawm kan ban hian tablet hi a lo khawih a ni, tablet hi a lo khawih a tian a lo khawih mial mial a. A u te pathum khan a rawn ti buai a ni. Chu naupang ngei awmzia leh finzia chu a u te daih a ni pathum kha. Dang se, chhuh ve se a hneh dawn lo tih a chiang lutuk. Chu naupang finzia chu a u te kha bei lo reng reng. A pa choka lama awm kha en a, Aah a ti a. Engmah tih lo, a dang a ti lo. A u te kha nawr ve se, bei ve se a hneh dawn lo. Choka lamah khan a pa awm ve hria, Aah tih chiah kha a ni mai. Vawi hnih vel a a ti a pa kha rawn chhuak phei vut vut, i nau kha ti buai tawh su ka ti kha. I nau kha eng ati in chhuh ziah. An thlah hmak mai ni chu. A van phakar reuh em aw, a van fing tak ka ti kha naupang kha. Ente kha naupang a pa auh te khan ka thinlung hian thu sawi tlat mai ni chu. Keini pawh kan tho zawh loh tur natna te, kan harsatna hmachhawn zawh loh te hi min bei a ni tin. Inkhawm pawh chak lo, tawngtai pawh chak tawh lo. Sawi dan tu pawh hre tawh lo khawp hi min delh rit thin. I chham tlawk thiam viau hi a pawimawh lo. A ba tih lai hi ka pa tihna a ni lo nia. Pangchang taka min a pa an tihna hi a ni mai. Pangchang aw ni tlat a ba tih hi. Pangchang aw ni tlat a ni. I tawngtai hian maw hei Zuala ka hmu a, an chhungkua te chu kan hriat tha lutuk a ni hei Pi Mamuna te Pu Zarmawi te. Entir nan Zuala hi a do dam lo a khua sik hluah mai a ni. A dam lo a pindan atang khan Zuala hian a pa kha ko a duh ta a ni. A pindan atang chuan maw Zuala hian Upa si Lalzarmawi, BCM Central Church ah koh khan upa i ni a, Lunglei lamah pawh upa i ni tawh bawk a. Tichuan family worship hi vawi tam takin ti chhuak tawh a hlawhtling hle bawk a. Chu a pa nihna kha rawn sawi a ni. Lungleiah steel fabrication in nei a, Aizawlah pawh FW Cafe in nei bawk. Ka pa han ti teh chiam se, Pu Zarmawi chuan Zawla chu eng ti nge maw ni? Kan dawr te rawn sawi, kan steel fabrication te rawn sawi, nge ti upa ka nihna te rawn chham vak vak. Zuala tih loh chu pa a tih kha tawk. A pa bengah a pa thinlungah chuan a chak em em mai ni chu chu chu. A tawk lutuk. Nu leh pa nin kha zawk ang. Naupang tam tak tap kar pawh in fa te tap chin khen a lang. Pa a tih kha tawk mai. Keini chu kan tawngtai hian Pathian hi kan bawl nge thiam hi kan tum lutuk a. Aw chungnung ber a awm chumi hmuna biru Abrahama Pathian, Jakoba Pathian, Isaka Pathian nang chu van te khi kaih phar vek a nia leilung hah chhan i phum a. Thil awm zawng zawng awm hmain i awm tawh a. Engati nge maw chu chu kan cham vak vak ni hi ka ti. Engati a thil tih te kha i hrilh, a address te kha i hrilh, a hre vek alo van a i awm a. Kan ti mah mah deuh em tih ka ngaihtuah thin, thiam hi kan tum lutuk a. Nang chuan leilung nghah chhan hi phum a khawvel hi kaih phar a nih. An dawr neih kha fapa khan a khil a ngai lo reng, ka fapa chu rilru buai niang a ti mai ang. Chuti kha ti kha a ngai lo. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian i bawl deuh emaw te ka ti thin. Kha chu bawi thinlung a ni, a pu tih lawm tum a ni. Sar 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 tiang chauh a ni. Tak tak a ni chu chu. A pu tih lawm tum a ni, a pu tlawn tumna tawngkam chauh a ni chu thil chu. Mahse bawi i ni lo, fa i ni. Zet thleng lo in ti, biakin pawh thleng tam lo i lo awm a nih pawn kan Kohhran upa leh kan pastor te ang ei tawngtai duah thiam lo nih pawn inthlahrung suh. A pa, ka pa i tih hian Lalpa chu i lam panin a rawn tlan dawn. I harsatna chhan chhuak tur che in i aw hriang a rawn tlan dawn. I natna hneh sak tur che leh tidam tur che hian a fa i nih avangin a rawn tlan dawn a ni. Zan i fel ber lo tih a hria. I tha ber lo tih a hria. Thil sual tam tak i ti tawh tih i hria. Nimahsela a en chim lo i ni. A nangmah hmangaihna che pakhat mah a danglam lo. Chutiang tawngtai thiam lo kan awm thei lo. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin i au chhuak ang u. Zanin thinlung chhungril atang a thiam tum loin Lalpa chu au ang. Natna i nei tur rawh, au rawh le. Frederick a tawngtai sak khi ri mamawh mi lo au rawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I pa alawm. Harsat ei nei tur rawh, ka tawngtai sak khi ri mamawh mi lo. I pa alawm. Tali chuan ka pa in pa a tih kha i hriam. Bawi ka ti leh tawng chu unau ka ti tawng chu. Bawi thil tih a pu in an hre ngai lo. Ka pa in pa. Frederick ka pa cho ni lo i pa lawm. Frederick ka aw cho khe dawn lo i aw hriang. Zeng huaisen takin Pathian hnaih rawh, i thil ti engnghat suh. Tawngtai rawh, au rawh, i natna kha au rawh. Ka pa i ti kha tawk. I sawi chhuah kim thiam loh pawn a pawi lo. Ka na a ni, ka ke sawm a ni, ka chak lo a ni i tih kha tawk. Engmah in i nihna i ti chhe tawh suh se. Tu aw mah in ti chhe tawh suh se, Pathian fa i ni a. Mal in i awm lo. A kalsan lo ang che. I hma a hruai zel dawn. Leiah chakna leh innghahna pakhat mah nei lo mah la, Pathian fa i ni. Pa ropui tak nei i ni. I mangan a zawng zawng a lungngaihna chirh duh pai tan lai khan i pa chu au la. Nangmah chhan chhuak tur che leh tanpui tur che a rawn tlan ang a, a ti dam leh dawn che a ni. Hla va awm leh turin bawi nina thlarau a pe lo che. I hma lam hun atan hlau suh. Amen. I chhungkaw enkawl atan hlau suh. I nunah hian pakhat mah hlauhna nei suh. Pathian fa i ni a, i ropui lo, i pa chu chak a ni tih hre reng che. Kan thusawi Lalpan kan zat a, mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. I fate kan ni. Hlauhawm tur kan ni lo. Hlauhawm tur kan ni lo, i fa kan ni. I lakah hian birukna reng reng a awm lo. Hla taka kan awm lai pawh in nang chuan kan ngaihtuahna te i hre vek a. Kan suangtuahna zawng zawng i hria, kan tihsual pawh hre vek tu i ni. I gallery ah chuan kan khat vek a. Kan chet dan zawng zawng te pawh i en vek a. Min van kha chiang em. I lakah hian bona reng reng a awm lo. Kei chu ka ropui lo, ka nep, ka chak lo i hriat kha. Mahse Lalpa zaninah hian i fa ka ni tih ka inhria e. Leiah chuan baihvai mah ila i fa ka ni. Ka thil tihah ka huaisen a inghat lo. I fa ka nih avangin ka pa chu ka au a che. Ka unau duh tak bawi thinlung pu suh, hlau suh. I thil tih that a inghat suh, i thil tih sual ah pawh inghat suh. Fapa tlan bo pawh kha engah nge a let khat a dawi em em. Bawi thinlung puin a let a, a pa chuan fa thinlungin a lo dawng sawng a ni. Bawi thinlung a put tlat avangin, a tihchhiat avangin a pa khan hmangaih lo tura a ngai a. Mahse a fa a nih tlat avangin a pa chuan a la hmangaih reng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian fapa tlan bo ang a, tlan bo. A pawisawi, a duh loh dan awm thin i lo ni nih pawhin a fa i nih a hmangaih che. Zeng puan tha ber a sin ti leh dawn che. Zung phun a phun ti leh dawn che. I hlo tawh pe kir leh dawn che. I ti that a inghat lo Pathian fa i ni. Pathian fa i ni. I chak lo mahse i pa ropui. I manganna khan i pa au rawh. Khawvel in a hrilh dan che kha i nih dan a ni lo. I chhe lo. I mal lo. I tha lo bik lo. Tu in nge hrilh che kha kha? Kha kha tuin nge hrilh che? Kha kha tuin nge hrilh che? Saruak i ni tih tuin nge hrilh che? I tha ve thei lo vang tih tuin nge hrilh che? I dam ve thei lo, i lak tlak lo tih hi tuin nge hrilh che? Kha kha Pathian aw a ni lo. Nang ni chak leh huaisen Lalpa si hnenah awm e. I pian hma pawhin Lalpa chuan a hre tawh che. I ti sual chang pawn a pawt sawn thin che. Ti lo tur i tih lai pawn a hnuk sawn thin che. A fai ni, a hmangaih a enchim lo a ni. Tuin nge chhe bik a hrilh che? Tuin nge tha ve lo a hrilh che? I zawn em ah hian i pa i tawngtai thiam a ngai lo, au tawp rawh, au tawp rawh. Pathian fa i ni. Tui nge hrilh che, i dam thei lo, hman tlak i ni ve lo, i dang i tluk ve lo, khawvel ah hian i ding chhuak ve zo dawn lo. Tui nge hrilh che, i tling ve thei lo vang, hnai hmu ve thei lo vang. Tui nge hrilh che, i hlawhchham a ni tih te kha tui nge hrilh che. Ensan kalsan i nih tih kha tui nge hrilh che? Kha aw kha i pawm chuan i thi dawn, i chhe dawn. Mahse kha ka bumtu aw a ni. I dam leh dawn. Harsat a tam tak chi thum chi li chuan bei che mahse au rawh i pa chu. A pa, ka pa tiin au rawh. Au chhuak tawp mai rawh. Thlarau Thianghlim a zalen a ni aw, a inrawlh tlat a nia. Pathian fa in i thil tih that a inghat suh. Zanin hi kum engemaw chen nuai vawikhat inkhawmna pawh ni rawh se. Kan rawn kal dawn avang cheu inkhawm pawh ni rawh, i thil tih a inghat suh, bawi i ni lo, fa i ni. A en reng che, a hmangaih reng che. Lal Isua kan thian tha ber in kan mangan lai min lawm ti mawi ka ti. Kan chhungte ngei pawh hian kan mangan lai chuan min lawm meuh lo. Mahse Lal Isua kan thian tha ber chuan i mangan lai hian a lawm che. I chak lo ina i chhungte chuan i mangan laiin an lawm miah lo ang che. I thiante pawn i mangan lai chuan tlan chhiat san dan che leh remchan lo nan sawi ang. Lal Isua kan thian tha ber chuan kan mangan lai min lawm. Tunah a lawm che. Tunah a lawm lutuk che. Ama hnena kan tawngtaiin kan thlen apiang hi a pawm a. Thil hrehawm leh thlenna tawkin buaina lo awm bawk sela. Tui lai rapa lungngaih aiin Isua lamah tawngtai ila. Ama tluk thian lu leh rinawm. Min pui tur kan hmu lo vang. Damlo i awm em? Au rawh le. Frederick a tawngtai sak kher a ni lo. Au rawh Pathian fa i ni. Fa nei thei lo i awm em? Au rawh le. Au rawh. Frederick a tawngtai sak kher a ni lo. Pathian fa i ni. Nat nei tawk em? Buai nei tawk em? I pa chu a pa! Ka pa! Tiin au rawh. Chhang tur tam tak i hre lo nih pawhin au rawh. He tawngtaina hla kan sak lai hian A thei leh a duh piang kan inhlan ang a, a duh chu inding ang a, duh in ṭhing ṭhing a, duh in bawk khup ang a. Pathian fa kan nih avangin huaisi takin kan Pa hnenah kan tlu lut ang. Hlau lovin, khur lovin, thil tam tak i sual mai la, fa kan nih avangin i Pa hnenah i tlu lut ang, i thlen ang. I dil apiang hi a pawm dawn, a fa i ni. Pa chak tak leh ropui tak i nei ni. Pathian fa i ni. Hlauhawm leh tur i ni lo. Pawi tina thlarau a pe lo che. Fa tina thlarau a pe che. Pathian fa i ni. He tawngtaina hla kan sak laiin a duh chi ding ang, a duh ba ni phar ang, a duh i bawk khup ang. Lalpa nen a inhlan ang, i tlu lut ang aw. Nangmah i tluk lut ah i inhlan dan ni se, i thinlung chauh ni lo, i thlarau chu leh i taksa zawng zawng he i pa hnenah ti lut rawh. Hlau miah suh. Pathian ngaihsak lo an kan sawi pawh ni lo. Hla tak i awm lai pawn Lalpa chuan a hria che. I hria a hre ve lo che lo, a hre lutuk che lo kir rawh. I mangan lai hian a lawm che. He tawngtaina ka inhlanna leh Lalpa a ka intih chakna kan tluk lut a ni rawh se aw. Lal Isua kan thian tha ber in.